Kolasib Vengthar Pastor Bial mipuite vawiin ni 12 May kum 2021 ni lai ni hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh che u. A huhovin biakinah inkhawm thei rih lo mai la, chhung tinte mahni remchan hunah chhung inkhawm neih i uar sauh sauh zel ang u. Vawiin fianrial hunah hian ringtu nuna nguina chauhna lo thleng thin chungchang hi kan ngaihtuah tlang dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Luka bung 24 chang 21 ah chuan Emau kawnga thian dun kalte tawngkam hetiang hian kan hmu. Keinin Israel te tlantu tur kha nih kan beisei tehlul nen. Engpawh ni sela chutiang thil thlenna chin chu vawiin nen ni thum a ni tawh. Helaia zirtir ten an thil hmuh an sawi chhawn leh hi a dik vek mai. Amaherawhchu chumi behchhana ngaihdan an siam erawh hi chu a dik famkim lo a ni. A chhan chu an zingah Lal Isua ngei a kal tel ve a ni tih helai thuah hian kan hmu a ni. Thlarau nguina lam rawngkai a min ti ngui thei thil reng reng mai hi Pathian atanga chhuak thil dik a ni ngai lo va. Ngui leh hnehchhiah a kan awm chuan keimahni hi a thiam lo zawk kan ni thin. Pathian leh midang mawhchhiat tur an awm lo. Keimah ngei hi ka nguina chhan chu ka ni thin. Nguina hi chik taka zir mitena an sawiah chuan min ti ngui thei thil a chu tisa chakna kan duhna kan tih puitlin avang emaw chumi kan tih puitlin theih loh avang chuan nguina a awm thin. Chu tisa chakna chu tunah ngei tih puitlin duhna a ni. Thlarau lam nunah pawh hian hetiang ang duhna rilru hi a lo awm thei khawp mai a. Pathian hnen atangin chhanna hmuh nghal ngei duhin kan ngiat thin a, chhanna petu Pathian erawh kan ngaihtuah zui lem lo. Pathianah rinna nghatin a hnathawh kan nghak a, mahse vawiin hi a ni thumna a ni tawh, engmah la ti si lo. Chuvangin lungngaia ka awm chu keimah leh keimah thiam ka inchantir a, Pathian ka mawhchhiat thin. Chu tak mai chu helaia Emau kawnga thian dun kal mek te nunah pawh hian chiang takin kan hmu. An nguina chhan hi an beisei leh an duh dan, an tum dana kha a thlen loh vang a ni. Pathian hnena tawngtaina hi Pathianin a chhang ngei tur a ni tih ngaihdan kan neih chuan tihsual chang kan nei fo vang. Tawngtaina awmzia zawka chu Pathian hnen atanga chhanna hmuh ni lovin amah Pathian nena intawhchilhna, inzawmna zawk hi tawngtaina tum zawk chu a ni. Thil dil tawngtai a awm teh meuh mai. Amaherawhchu chu kan thil dil ringawt ni lo chuan tawngtai hian ringtu leh Pathian inpumkhat tirin chu tawngtaina hmang chuan intawhchilhna hi siam a tum zawk a ni tawngtai hian. Kan taksa hrisel chuan kan lungngai lo va, lungngaih chu damlohna lantirtu a ni a, kan lungngaih chuan engemaw tak rilru leh taksa damlohna a lo lang thin. Thlarau lamah pawh chutiang chiah chu a ni a, thlarau nguina hi thil dik, thil tha a ni hauh lo. Chu kan nguina chhan leh keimahni kan chauhna chhana chu keimahni thiam lo hi a ni zawk ziah thin. Pathian thil tih theihna chu van inlarna te, lirnghing te, khawpui ri hmang tein rawn lang turin kan beisei thin a, thil danglam tak a rawn inlan turin kan beisei a. Mahse chutiang chu a thleng si lo kan ngui thin. Tawngtai kan Amen rualin rawn thleng turin kan beisei a, ni nghal tura kan beisei thin avangin keimahni zawk hi kan ngui thin a ni. Heng kan nitin thil hmuh leh hriat hrang hrangah te, kan chheh vela awm midangte nunah hian Pathian inpuanna chu awm a ni tih kan ngaihtuah ngai lo a. A hranpain mak leh danglam taka rawn thawk tura kan ngaihna hian kan nun keimahni hi min tichau fo thin a ni. Kan bul hnaia min hmachhawn rengtu kan hnena awm kan tih tur tak kan tih hian amah chu hmuh theihin a rawn lang chhuak thin a ni. Chutah chuan Isua Krista Pathian a nih zia hi kan chheh vela thil awmte hian a langin kan hre chhuak thin a ni. Chu chu Pathian inpuanna ropui ber zinga mi a ni tih tukinah hian i hre thar ang u. Kan rinna a chau nia kan hriat te, kan thlarau lam nun a ngui nia kan hriat chhan te hi Pathian atanga rawn thleng a ni lo va, keimahni ngeiin a kan tih fuh loh leh kan beisei dan anga thil a awm loh hian kan ngui thin a ni. Chutah chuan mawhchhiat tur Pathian a ni lo va, keimah zawka hi insiam tha tur. kan ni tih hi vawiin chu i vawng thar ta tlang u. Pathianin a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.